Zonix mzau thlir tu zong zong te voina movie kan en tur hi amalampo episode dang kan lo ti chua to Girls from Nowhere episode 3 nin a episode ming chu trophy ni he episode tira hian Pablo Picasso tu soi pakhat chu runtar langin artist tha ta chuan artist dang te lemziak moi takan hmuin an lemziang chuan an ziak ve thin ma se artist ro pui te thung chuan midang te lemziak ro pui taka tangin an mani ku chuak thil thar an mu chuak thin ma se benki thung chuan artist tha ta chuan midang te chu inzirnan an hmangzok thin tin a soya tin na no po chuan mifing te chu an ding chang thin tin meiche pakhat chu midang te thorim na ruk sakin ma se midang ma mol phau taka ama le ma chu in lan zoka tin director on lang chuan an school thil tum le dan te zom turin zirlai te alo fui ve mek bok chung thilan zo nu chuan an director thu soi chu ni dang aya arei jok thuli an nin zia te an lo soim chuti lai mek chuan na noron lang le ta school compound vela chuan alo leng kwal vel meka thian dun miu le piu te ron langin an school a zirlai mi ming tha le thiam thei te an tarlan na chu enin ti chuan piu chuan a thian nu miu chu chulai hmuna engwang roi zi ange ni le an mani pon lan ve chung lo thu te soin a thiam thei le talen ne an ni lo wang chuan chulai hmuna kal roma ti zia te a soi mek bok an zirti tu nu pakhat chuan an tu soi te chu lo hria in an ni pani chu an nun dan le anom dan te an siam thalo ni chuan mi man tlak lo maya an chhuat tur thu te lo soya tin nano chu ko phein miu le pu ta thian dun chu an nun danin ma son thei ve na tur ta na zirtir tur le kai roi turang enin nano po chuan alorem ti ve mai boka atu ka chuan an zirtir tu chuan zirlai fel le thiam thei tak an zirlai zinga mi chu fakda uluamin ani chu an school rank zinga rank sang bernin ani chu tu dang ne lovin piu zok chu alo ni a thianu miu chuan piui chu tiang alo ni ti a hria chuan makati hle a piu chuan thu ta soin chumi nu chuan nano chuan an skula athiam thei filler ho group chata a e tur thu hril chuan piu chu lom hle class ban nu chuan an miss chuan piu chu alom pui zia le tang tura ati thu te soin an tu soi chu miu chuan alo ngai tharu renga thik tak chung chuan piu kut zetha ta chu azuk nem ve vela chu mi hning thang ho ta chawina an nem turani miwa ma umlai chu nano chuan vakal chilin akuda bal chan le athil ti chu a hria thiam vek thu shilin nano po chuan ama ngei po chu tianga midang kutla thi gem wanga lo ti ve to thu te a hrin tin piu chuan kar khathil thu laka novel assignment thataka ziak thei chu makati thu te soin nano chuan angai danin midang novel thatak zia sa a copy ni arin thu te soin tin miu po chu zirlai finger pol ni theina thuruk chu hrilin nano chuan iti tur zong chu phone la google lama zong mai tur chu na ti tin a type tur chu c le v zong ani thu te asaya miu po chuan chu tiang ani chuan piu po khan midang novel zia google atangin asar chani mo tina zota ma se nano thung chuan piu chu copy kher lawa ngai dan thatak anei manga ziakani thei tu te soin miu po chu tiang chia an miss benki art assignment a inspire tur zong ve tur chu na hrila ma se miu thung chuan an man chuk mayang ti a hlo thu te soin ma se nano thung chuan thlamuan nan chu tiang wangin zirlai tu ma na man lo thu te alo hril bok ti chuan miu chuan nano thuro nang chuan google tan tangalin an miss art assignment tur chu azong tangala ti chuan a thil hmu ta chu prinin ama ku chuak ang tur ber chuan a chei bola atuk lo ni in an artwork ta chu an miss ne na chuan submit bat maya nano chu miu zona chuan kalin miu artwork ta chu en sakatuma lo dang de uma se nano chuan en sakta tho chuta artwork chu ropia ti thule man to tak po a hral tei tur thu te shilin chumi nu chuan nano chuan an miss ne na chuan a hrilta an miss po chuan miu chu a artwork so tura shilin miu po chuan an miss ava pe an miss na lemzia ka hmu chuan ropui dang dai ti hle in awat tam tak adon thei tur thu te a hril an vai mei chuan miu lemziak chu an lom pui hlom hle chumi nu chuan miu lemziak chu art exhibition a chuan pho chuakin zirlai ming tha te kut zetla chu an nei tir ve ta a thian nu piu po chuan lom pui ron tum ma se miu dalangai miu wang chuan a kal san ta deya chumi nu lok miu kalson nu chuan zirlai chung nung ho group cha ta te po chuan et vein
midang te fakna le ngai sana te po chu adong mol mola amai ro chu midang te ho chuan lemziak dangziak le vat tura ronin miu thung chuan huna he thu te soima se azana chuan alemziak pho chhure tur dang chu azong tamol mot maya dot voi khat soi to chuan dot danga hring le zel tiang davin miu po chuan voi khat to da lo soi to wang chuan lemziak dang ama ku chok ang thei tur ber chu azong le ta char char ti chuan lemziak tam tak te chu prinin a chei kol nu chuan ama tiang takin a pho lang thina chung thila pholan ta chu ngai sang tu tam tak nei in fence te hial alo nei ve ta an ngai hlut zialan na video te thon thinin interview na te hial chu ma chon ve hialin nano poron lang a mela tang chuan anui dan vela tang chuan new interview en ani ti achiang hle classroom ron langin an miss chuan an hmaloka open house event an nei tur thu le an school meeting thang ho thiam bik thil nei zong zong te po an tel vek tur thu soin miu po tel ve thu soi chuan a hlau thong hle chuta na no chuan lemzia sa ringot en chu ava boring om ve tin chu chuan an miss chu miu bik mi pui ma lemziak tur chuna ti ta chu chuna ti hlau thong hle a ma se thian te ho pressure na sa taka wang chuan nial ngam bik lovin atopa chuan apom ve theita tin alem zia lai chu khovel mi puite mu thei turin life ani tur thu te soi boka class han ban nu chuan miu chuan nano chu zuin nano chu engwanga midang te ma kha tiang ti nge ni thu a soi nano ro khisak chungin engma seilo chung chuna kalsan ta ma se hoile tin du sakna a hlana akal zui ta ngal azan lama chuan miu chuan a theyang tokin lemte an ziak thin ma se omzia omlo a hlo thuna te chuan rilu sorbing na anei tir theilo ti chuan nano chuan ron kholin I practice me kem ni tina ron zot nano chuan Facebook lama a artwork te chu midang ta copy ni ti post a mu thu te hrilin chung thil te hriat nu phei chuan mangang zual le in ti ngai na a hriat to lo nu chuan a thian nu piu va khol ta ringota ti chuan school bathroom ma atu ka in mu tur le thil zirtir tur chuan tin ti chuan atu ka po chuan in mu tange ya piu chuan ni chu engwanga mu du nge ni thu zotin mila huani lom ni tin zot miu chuan ni chu an skula alar san le midang tenga isan le tlonron ani chu athik thu te soin chu ani chu milo chama ai ngai tir thu te soin piu po chuan chung thil te thei ngila thian anga omle tura somin ani po chuan rematia chuta miu chuan a beka tang tu bo chula chuakin a thian nu chu thil pakhati saktura ngenin akut dinglam chut saktur chuna tia ma se piu chuan a du lo thu soin miu thung chuan lemziak tura akal theilo tu te shilin chungei tur chuna ti piu chu chumei tur chuna ngen ngoi ngoya ma se ti thei thlo chilo wang chuan atopa topa ama miu nge chuan ti gaina hriat to lo wang chuan a in chu ta top maya a in chu ta wang chuan rak chel chulin chuta a thian nu piu zok chu ama chuangin amo pu ta mi meile chutia out home velan lo hriat nu chuan midang te chu ron kal zui ngalin chutiang thil achunga ti tu chu a thian nu nge ni thu lo hril char char boka ti chuan zirtir tu te po ron kalin chutiang chi achuna lo hril le chuti lai mek chuan nano thungero zamang kheng hian bathroom a alo nui tur tuara achan chu miu thil tum a hra chiang hle miu le anu ron langin anu chuan afanu TV live a alang theilo tur thu chu lo vui dur turin anin duat dun hle chumi nu chuan an doorbell chu ronin met rin chuti lai mek chuan an miss le nano te an ron lang zui ve ngal engwanga ron kal nge an ni thu te zotin an miss chuan piu chu a thil ti te wanga an hno chho to thu te hrilin zirlai ti thareng atang poa an pai to thu te hrilin miu chu enge an zel ti te na zota ani chuan kut po ati cha theilo an miss ne na chuna lemzia tur po kha azia theilo tur thu te hrilin ma se nano thung chuan alemzia na thalak reng renga ve man zel thu te chu tiang chi chuna thalak nung bera po veilamina ziak nge ni ti lan na thalak chu aron hmua ti chuan chhuan lam tur nei talo event man ni chu aron in her chuak ta nano po chuan ro pui taka miu chanchin soin a kau chuaka chuta miu chu lau thong le khur zai zai chung chuan stage ma chuan aron in lan hanjia chu tumin ma se zilai pakhat chu aron ding chuak a thian pa lemziak aruk sak thu te ron soin ani chu dot mang me ni thu aron soi boka ti chuan miu chu azakin trap zai zai chung chuan ngai damadil taringot principal berpo chuan ring helin chu nu thalak ken chu aron la ti chuan midang te pu na chu ani po chuan ring ve ta ani ti chuan ani chu a hau bor bor maya miwero tong tur om to lo midang te chuan a dik zok ani ti lan tir nan lem chu ziak le tur a tin midang te lem ziak aru lo ani ti chu lan chhuatir turin an ti lem chu an ziak ve tan ta ma se
eng ma zia nei lo a chan chu lem zia thiam miau si lo ti chuan an principal chuan a lem ziak chu mi zong zong mu thei turin a ken tira chuta ama chu thu soi fia tura tin a thil ti chhol zong zong ta chu puangin ti tak zatin ngai dam adil ta midang ta chu kutlo beng dur durin ma se na noero nui da usuk chung chuan chulai hmun atang chuan a chuak ta ti chuan he episode bik chu a top le ta ani he episode atanga kan zir chhole tur chu lar le ming than le ming thatte kan chak thewa kan thiam bik na le kan theina zon thewa chuan kan lar chuan a poilo ma se midang te thorim na sa le an na tho sa te ruk saka wanga lar chuan keima ni nun ngei po thlamong in man tir theilo chu wang chuan keima ni tanga chuka ni lo chuan ti lo ngamin lar lo ngam zo kila keima ni tan po thain ming chiat na kan pumpel thei jok don ani chu he episode miu inuna tang hian kan mu chiam hle I sik na le lar chak na wangin ama ngei po intinat a hrelo chu mai ba ka a thianu chu do ta puin a thian thanei chun po kum khuwa ta na chan ta jok si ole khati zong kha ni e